Hello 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 in dam tlang em zingkar ania eirawng ka la bawl lo va ehh toilet pawh ka la sil lo a chhan chu pawn hna thawh tur ka nei em aw chuanin ka inbual zawh ah ka inbual zawh ah toilet ka sil ang ka tia chuanin vawiin ka hnathawh tur chu ka lo ti lang ang aw ka rah a hei hi hei hi Gemma balcony ania maw hei hi mawi em. Daisy mi kha tlem te te a hetlai atanga ka lak phei kha hei hi kum khat chhungin kum khat chhung khanin heti hi ti hianin an rawn to a maw helai hi chu ka zam khah tir duh lo a chhan chu thil pho duh neiin a buaithlak ka tia winter ah eh summer ah chuan ka hmang chuang lo a chuan hei hi a rim tui tawp a kawngka kawngka hetia hawn hianin eh. Inchhungah hian perfume dang hi ngai lo reng reng chuanin ka hnathawh tur chu awi khuai te an awm rawh a ka hnathawh tur chu maw khu khulai khu ih ka ih camera hian hmuh phak eng maw ka kal hnai thei lo a hei hi hemi zam luk hi maw helai eh kawng helai bul ah hianin. Umm rawh lawk aw hei helai ah entrance bulah hianin a rawn zam phei hnawk a a hnawk ka ti thei tuk a kum tin hianin eh tihfai deuh chhen hi an ngai maw an thang duh sia chu chu hei bed dress e tilo hianin bed dress pawh hi kei eh bed dress pawh hi in ni ve em ka hrelo a doctor in a tir a min sawi. Min sawi thaih lai te hi chuanin thu kan awih ve a, nu tan hi chuanin kan nulat lai mai ang kha kan ni tawh lo, nulat lai kha chuanin ih hei ah chhungte bulah chuanin ti mai ang kan va vei em em tak tak lo ti mai ang kan kan awl theih chhung kha chu kan awl a. A ni tawh lo a, in ni ve em ka hre lo a, doctor in min sawi thaih lai te kha chuan kan hlau ve a, a hnuah chuanin hei ti hian awi ka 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 chet pangai engkim a pangaiin ka tih lah ka tihna a rei leh tawh ta maw chu chu hei hi kan zuk cut ange vawiin a ka hnathawh tukin zingah rawngbawl hmain kan thawk ang a. Hei heng hi nia helai mi hi nia ka sam tur a chu chuanin a hmasa ah chuanin pot hi ka hum san a ngai dawn a hei hi ka huphurh ber pakhat ania ihh a thil harsa em em ni lo a mahse rit chawi kha ka huphurh a mahse tih ngei ngei a ngai sia hei ka hmun phiahna kuangin ka lo va sil awng tawh hlawm a nia tuna ka chawi ṭuih ṭuih lai hi hemi pot hi. Ih hlum hlum bel ang chi kha a ni ta maw chuanin tuna mi hi chu plastic a nia tlemin a light deuh hlek a ka pot dang ho hi chu an rit lel lel reuh lutuk a maw awle ai kan bei ange aw. Hemi hnim cut nan hianin chem kha ka hmang thin a cho ka chem ka ti ner vek tawh a maw kum dangah khanin chuanin a cut na pangngai hi ka nei lo ta a eitur channa eitur channa cho ka hman bik bak cheh hi kan nei ta a chuanin khang ho a kha khang ho zinga mi pakhat kha ka hmang a ka hman takah chuanin ka dah hrang a eitur cut nan ka hmang tawh lem lo a a chhan chu eitur cut na hi chu. Hnim cut nan pawh va hmang mah ila ka a tui tang ka ti tawh lo a ka hman pawlh duh lo a maw chuanin hei hi hemi cut nan bik hianin ka hmang a amaherawh chu cut a har ang reng reuh khawp mai a ti a. E nulla, vai! No, sta buono, via che dopo c'ho le forbici a morire, sta buono. Vengo io. Look who we are. Thenawm nu in i rai kha keiman ka rawn ti ang a ti lo ti suh te a ho lutuk ka ti thei lawm ka tia i ti awm ang lo tia thenawm nu in min lo hau. Guarda, di qui ci arrivo anche meglio. Sono più alta. No, ti ce le levo. Vedi, ce le forbici là perché passano un attimo. E ora cresce tanto. Eh, eh, sì, anche questo è veloce. Eh, È velocissima. Sì. Come stai? Eh, bene ora, sì, sto bene. Meno male, dai. Sì, era a rischio. Sì. Perché eh, bassa placenta, Oh Gesù. anche c'è polipo. No, anche quello. Io sono stata all'ospedale perché c'è sangue. Eh, Sì, ora guarda. sta bene, ma sta buona, dai che già è caldo. Eh, quando, quando dovresti partorire? È, è 28 eh, luglio. Ah, ci picchia. Ma torna anche tuo marito così dopo. Certo. Ce l'hai a Lu- casa. A luglio, sì. Ecco. Così no, ti dà una mano dopo perché con due, se no. Con due bimbe dopo diventi matta. Eh, sì. Ecco. Ne vedi dell'altre? Ah? C'è altro qua? Vedi altro, no? Ora vado. No, è finito. Solo... Sì, ora vado un po' di qua, anche sulla sedia. E ora cresce, è una cosa incredibile. Primavera, dopo in estate si ferma un po', ma ora in primavera. Io nel bidone ce l'ho qua grosso, stacchi in atti con le buste, ci Ah, penso sì? io, sì sì, Ah. vai tranquillo. Quando hai bisogno te basta che chiami comunque, eh, che noi qualcuno a casa c'è sempre se hai bisogno, eh. Grazie. Plastic a ru fai ka tum lah kha eng nge mawni keimah ang ka rawn la ang khatah chuan ti suh ka rawn ka rawn thun ang ti zel bawk sia thenawm nu in min rawn thih pui ta nih chu an fel thei nia ka thenawm te hi. Chuanin hemi englo pawh hi bawlhhlawh paih motor hian a la ngai lo maw a chhan chu hnim tih vel hi sawtah khaw pawn a paihna tur awm ta chu thenawm te bawk hian min lo paih sak thin a maw. Nella busta ci metti Ah, così? troppo, faccio così, guarda. No, no, ma ti stai buona che sei. Ma, ma, ma guardala! Buona! Ferma! Lì! Ferma! Se c'hai altre erbacce butta pure lì, eh! Se devi levare le erbacce, buttalo pure lì dentro. Ecco. Là. E quando ti ricresce, io magari non ci faccio caso, mi chiami che ci vuole a tagliare? No, non è difficile. Eh lo so, ma anche ora te hai ragione, ma col pancione così devi stare buona. No, dopo. Ah? Te le Cioè, sposto? faccio io. Che ce la fai te? Ma guarda. Una. Sì, questo sportino. È pesante, guarda te che ti metti a fare. Grazie. Ma scherzi. Sì, va bene? Sì, così va bene, grazie. Perfetto, pronto. Guarda come cucini bene però, eh? Eh sì, il fatto risera stessa. Sì, Madre. Oddio. come è caldo ora. Sì, davvero si fa secchi. Sì, Io, al momento. sì. Oh, eh? È stata a Camaiore? Eh sì, vedi, sono a piedi. Come mai? Ah, venerdì oggi. Perché sì, c'è il mercato. Sì, sì. Perché la... Vabbè, oddio, via. Ciao. Ciao. Eh, ho cresce ora, guarda. E tunah chuanin stairs khi kan han tifai anga kawngka hi kan hawng ange tlai hian thenawm dang leh hnu pawh a market kal a rawn hawng a an fel liam liam thin ania mi hi mi pangngai biak ve a mi hian mi hi an mi pangngai biak ve a an fel ve ania chuanin. Inchung atang khian kan phiat kan rawn phiat thla ang e aw. Ka van nei teh en ang ni pawhin min lawmpui ve hian ka ring a ram dangah pasal ram hla lutuk ah pasal kan han nei a thenawm khawveng leh mite hriat khaw khah loh hianin kan tei ve mai mai dawn mawni tih nak lai hianin ah min hriat chu sawi loh mi duhsak em em hi ka chang a heng lai ehh thiante hmelhriat filipino te chinese te te pawh an awm a. Thenawm te nena hei in in hre mang lo tin ahh an thian kawm tur pawh anmahni mi leh sa maw chinese tho filipino tho te kha an zawn a ngai thin a kei chu Pathian zarah ka van nei a hnam dang karah pawh thenawm te duhsak bakah thian maw tikhanin tihianin ka nei ve a ka van nei thin teh e. Tikhan ka zo a hei hi pakhat hi hei hi a hei hi ti hianin ka hawng ang a maw chuan chahbi kha ka la thla daih tho a hei hi kawngka hi kharna pahnih a awm a hei hi darthlalang a nia hemi hi hawn chuanin tikhan eng a lo lut a thing hi hawn chuan a khar thei a chuanin chu a darthlalang leh a thing kha ka hawng ve veng a tihianin bar kha a awm leh a a tha tawp a kan chhoh phawt ange kan inbual ange aw. Awle tikhan ka inbual zo a chuan toilet hi kan sil leng a toilet hi kan sil ang a ka camera chu bal a nih hi sil leh mawp mawp ang aw a tleuhna tur tui hi kan dah phawt ang a oops an rawn chik chhuak e. Gemma hi a rawn lang khat a min lo zawt ve leh keuh keuh thin a bakah in hmu ve chak tih ka hria mahse lang tur hi a awm lo a hei nau ka pai tang phei chuanin a bikin a bikin min bed rest atang phei kha chuanin a pi te bul hi a awm deuh chawt a zingah kan tho a school kal turin ka siam a. In bul hnaiah hianin ka thlah mai a bus in a kal a chuan a rawn hawng a ih eng nge ei tur te ei a inhnawh puar a a pi ten rawn thleng chhunzawm ve leh mai thin a tikhanin course eng eng emaw ni te a kal ve a kum thum an ni tang hian heng lai chuan eng eng emaw activities hi an ti ve thin a naupang hianin chuanin a course kal loh ni nih pawhin an hruai chhuak a park ah te naupang dawrah te tikhanin hei a duh ang kha an tihpui thin a chu chu. Zanah ni se tlai lamah ni se chaw ei hmain a rawn haw ngai lo chaw ei khamah hlir a rawn hawng a tikhanin kan mu dun a ni mai emaw ka bual a kan mu dun ni mai hun pawh hi kan hmang tlem dun lutuk a chuvang chuanin lang tur hi awm mang lo a ni Gemma hi ih amah pawh hianin hei mahni pawh vawiin chu kal lo mai rawh ka tia ni khat lek ka lo pawh kha thei lo a kan inti tap chiam tawh a. Tin keimah hrim hrim hi inchhungah chet pangngai a ka chetna hi rei leh tawh a pawn erawh hi chu car te nih loh chuanin ahh ka chhuak lo a center ah pawh hianin ke in ka kal ngai lo a ni. Fai ta ser mai thla pawh in en thei ang. Hei hun danga ka tih thin thian te kawma leh kawnah te thian te nen kan leng ho a kan chhuak ho a bar ah te khatiang kha ka ti ta ngai lo a amaherawh chu inchhung ka hnathawh thin ka routine hi chu ka tih na rei leh tawh a pangpar khawi te a thlai chin te tiang hi ka theih tawkin ka ti ve leh ah char char tawh a ka tih na rei tawh a video ah hian ka rawn ti ngai vak lo a ka rawn ti lang ngai lo a a chhan chu video siam hi ka thatchhe tawh riau mai a ih. Chet erawh hi chu ka chet pangngai na rei ve leh tawh a ni. Pathian zara ka naupai pawh ka tluang ve zel a hei thla riat lai ka lo thleng ve leh tawh a ni hei. Toilet pawh fai leh ta a chuanin chhuat kan nawt ang e aw chhuat kan nawt deuh suah suah ang e tunah chuan video ka siam reng sia ka lan dan tur lampang kha ka lo ngaihtuah tel lova. Hei keimah t-shirt pangngai ka ha a keimah ah thawmhnaw pangngai hi chu a chhing deuh teng a hei vang hian kan pa thawmhnaw hi ka ha ber a vawiin chu ka lo ngaihtuah kim lo a keimah t-shirt pangngai ka ha a hei tlemin a lo tawng cham deuh a ka dul lo lang deuh a min lo hrethiam dawn nia. Ka tifai zo leh ta a toilet chu tunah chuan rawng ka bawl ang a ka rawng bawl hi chu ka ti lang tawh lo mai ang tih va vat ka duh ngaw hetah hianin. Bedroom hi khum ka la tifai lo a ka khum ka khum tihfai hi awl a awlsam lo thin a nula tlai kha chuanin kan tho thawt a thawk a blanket kan thlep a chu zawng chu a ni ta mahse ka bei uluk thei tawh khawp mai a chuvang chuanin hei heng te hi ka raipuar lukham ania maw. Ke te kawng te inkam na ka inkam ṭung zel mai ania heng zawng zawng hi ka la tih leh ngai a chuvang chuanin eirawng ka bawl zawng zawng ang a ih rawng ka bawl zauh a chuanin serthlum tui te ka sawr a serthlum tui hi zingah hianin ka in thin a ih serthlum hi a rah reng a maw an a lian tha sia maw serthlum bum khat pawh hi no khat hi a tling a han sawr ila tui a ngah sia zingah hian serthlum ka en thin a chuan ih serthlum tui te ka en a rawng ka bawl zauh a chaw chu ka ril tam hun hun a ei theihin a awm ta a khum hi kan siam anga tihian bedsheet hi ih engtin nge in tih ve thin ka hre lo a a rawng hi var hlir ka hmang a tin mattress chungah hianin bed bedsheet hi a lawng tawpin ka phah nghal lo a a hnuaiah hianin ah bedsheet hnuaia phah chi ang kha a var tho ih khatiang kha ka nei a ih chuanin khang kha hemi mattress cover var kha ka dah phawt a chumi zawhah chuanin bedsheet hi ka dah leh thin a chu chu ka khum tih dan a nia chuvang chuan a nia tia han pawh mar leh duh tawk a han thing fai blanket te pawh hi a pawnah balcony ah hian ka lo thing fai tawh a zingah hianin tuktin hi ka thing a tihian han thing ila sam emaw eng emaw ni hi a rawn chhuak tur hi a awm ve deuh reng thin a pa berin a rawn khawl ta tleng tleng mai kan la lawk ange. Good ang rem nia. Umm. Si. So everything is good? Yeah. You know that I miss you amore? I miss you too amore. Ma come sei bella? You're also sexy. I or not but I'm just trying my best. I don't know. I'm just I don't know. I, I, I need the appointment. Let me know. Great. I finish, uh, you know, one o'clock here. Now we are going back to Spain, uh, France. We are doing this kind of uh, Europe. I, I'm going to get now, huh? Okay. You look sexy anyway, even if you're pregnant. Bella. Quando fai quel pancino, Linda. Sei They- troppo bella. Mama, please get married again. I miss Gemma. Oh, Gemma, next time that we to wipe it off the dust. If the vicum is Ciao amore, ti amo. Ciao amore mio. A dopo. A dopo. Ciao amore. Bedroom chu ka ti fai zo leh ta a kha tih zawng kha ni phawt sela a thil dang tih tur ka la nghah si a awle heng hi tukin zing karah ka thawh ve leh ah khanin ka va su a chuanin khua lum tan tawh bawk a an ro tha duh khawp mai hei tlangban thlang lampangah pawh ka zar hnek hnuk mai a helai hi zarna pahnih te khi ka insu hnem khawp mai a tihianin thil zarna hi ka nei tha lutuk a maw thawmhnaw tih ro na machine hi ka mamawh lo khawp mai fur te a nih thlawt loh chuanin tihianin hei ka kekawr te thleh dan hi engtin nge in tih ve thin kekawr te hi engtin nge in thleh ve thin comment ah min lo hrilh reng reng teh u thut pah in kan thlep hrim hrim ange thawmhnaw hi ka kawng a na tawh lutuk ka zo leh ta thut a ka ngai helam tawh pang lutuk chu a maw mawza pawh hi a tawi chuanin ho hei chu helai ti hian hianin pawnah ka dah a hianin ka ka thlep bih mai ka a thlep maw nghal thin a ti awlsam hianin lutuk ah winter a nih lem loh hi chuanin hei winter khaw vawt lutuk ah te chuan pawnah thut a peih awm bik lo ta maw chuan ti hianin pawnah hianin ka thlep mai a hei hi heng ho hi towel leh tih vel ania hei gym a kekawr te leh a mawza te ania chuanin heng hi umm keimah kekawr te te ania a then hei hi kan pa tshirt awm lo mahse ih kan pa tshirt hi ka thawmhnaw a ni tawh a kan pa thawmhnaw hi chu ka tawm tawh a nih chu third trimester ah hi chuanin pasal te thawmhnaw hak hun kha kan thleng ve leh ta a chuvang chuanin. Pa ber thawmhnaw hlir hi ka ha a chuvang chuan a thawmhnaw hi a awm a helai ah hianin gym a thawmhnaw leh tih te sawn saw choka towel maw plate hruk faina heng hi ah toilet eh towel a ni ve leh thung ta a chuanin heng helai mi hi tia ka dahna chhan hi chu tihianin ah nawh ngai ho ang hi ka nawt nghal thin a tunah hi chuan ka nawt nghal tut tut dawn lo a rawngbawl a hun tawh a chawhnu lamah eh thut hahchawlh pahin tikhanin muang changin ka nawt anga hei hi gym a uniform te ania hnawh nghal ngei ngei ngai a ni bawk a ka thawmhnaw suk a ro tha tawh bawk a hei kan han in inchhung lamah kan in dah fel ve leh tawh nge ti hianin thlep nghal zel ila a chuar kha a awm lova tin dah fel nghal zel ila helaiah hianin ti hianin a kekawr te. A kekawr te leh ahh mawza ho kha ti hian ka dah a ih suk zawh a tia a ro a drawer a tia va va khung tawp tawp chuanin maw ih kan inhai buai a mawza te hi khing hi a bo tih hi an ti thin a mi hianin chu chu ka la experience lo ka ti ngai chu hei a inkhing thlap thlap hian ka dah avang hianin ti hianin a awlsam a mawza te pawh a khing ti hianin a bo lo a maw. Mawza leh kekawr te hi ti hianin jawar theh lut tawp tawp lovin inthlep hian ka dah a awle kha kha ni leh phawt sela chuanin thawmhnaw nawh tur te kan nawt ang e tunah chuanin. Video hi a sei lutuk dawnin ka hria maw rek chhum phawt mai ila next video ah kan inhmu leh theuh dawn nia bye bye vek ule.